NITIN ISUA NEN ngai thatu zong te in zawa in tuk chua nuam vek ule tukina chuan thuawih thiltihtheihna ti kan ngai thla ho le don ani kan lalpa ISUA hi ringa a hnung zui tur chuan thuawih na angai ti chu kan hre theuh ome mak deuh mai chu pathian thuawih in tingam ngat ero kan tlem phar thung omasin thil kal dun tur hi kan kal hran tir tlat mai ani chu pathian thu po hi kan pei chin bak hi chu kan oi manglo fo nia kan ngai dan le du dan kan ril ruput mang le thlek zong ne na in kal lo chuan thuawih angin kan lang ve maya ma se a in kal china ero chuan keima ni thu zok hi kan kal tlang pui fo kan pei chin pela thuawih hi kan har sat le tlat thin kan lal ISUA kha chuan a pei chin pel rakin thu a oi ani kha chu wanga nang le ke hian chandam na chang thei kan ni pha ta ani Getsemani huana lungai takina chong traya kapa he no hian min pelul ro se ati ve vong mai ani Getsemani huana khan a pei chin chu a top chiang ani nima sela keima thu ni lovin nangma thu ni zok ro se ti in a pei tok chin pia lam thlengin thu oin ke a pen ta a chu mira chu kan lo seng ve ta ani hi petera thon khat bung ni changsum ni pakhata Krista po khan atwar sak chewa wangin hetiang ti turin kawin ni asin ania ka in zui na turin en ton tur anu chhia cheu kha ti in ania ka kan zui na tura en ton tur min nu chhia zinga anu pui ber chu athu oi na kha ani ti ila kan sui swal kher lawang athu oi na awangin keima ni no in tur nge chu amana in ta a ti du da le ngai sakna tin reng tuarin kan swal chu crossa athi chil ta ani Psalm number za somni pali chang saria thangkam tu te thanga ta sawa achwa kangin kanun na hi achwak ta thang chu acheta a keini hi kan chuak ta hlawani ti kan mu a athu oi na awang chuan keini hi min salbet tu lakata kan chuak ta a min salbet tu thang chu cross athi na awangin acheta a keini hi kan chuak ta hlawani thu oi na thiltihtheihna ro pui zia hi he hring mi thluak hian a chui chuak phak lo zawkani ti chuan voina hian lal ISUA le a hnathawh ring tu te a hian kan thu oi ra seng tur midang ten an hmu ve em le Galatia le khathona thlarau ra chikwa te kha thu oi na awanga ra chuak turani thu oi na lovin thlarawa a thei lova thlarawa lo te a tharau ra hmu tur a ngai lo khang tharau ra te kha midang te chunga kan man chwa tur hlir ani a khang ra chikwa te keima ni achanga midang ten an lo lo thei tura ara theina tur anu pui ber chu thu oi na hi ani chu thu oi na thiltihtheihna chuan a thu oi tu te hne na ra du taka chwa china chu chuan midang te tan ha dam na a thlen chin alo ni vuin hian ngai thatu zong te anyak nung kan zui ve theina turin en ton tur min da saka chu thlir tlatin thu oi na konga ke I pen tra lang u Yeah.